tunge ni don winner an puang do le kanenang chenin chu MZ ente a chenin rin o man ti boka ole Mahindra XUV 3XO Mizo Talent sang ni som ni panga ne na chang tu kan winner chu Vanlalhlupuia kanan veng ani Vanlalhlupuia thinlung takin kan lompuia BEATBOX Lupuia kan lompui khop mai BEATBOX winner hi kan sharing to do na hey hi in winner chu ni ti chuan kan runners up thiam tak te hi lalrino manal zol chu MG chu magician le lucila chazon ni Lupuia ni en rin lo me ka ti khop mai tu mai nya ring karing lo lo mom do na ni winner lo man min sem sak tu rin kan title sponsor Lupuia kan lompui khop mai principal Dr. Franklin lalrin heta khongai takin local sela ai phue BEATBOX chuan in Mizo ba chuan ai thima om lo an ti sup khani ve thlat maya hian la ya hian lawin hlan mai sela change Lupuia kan lompui tak z ane Vanlalhlupuia thinlung takin kan lompuia tin loman minron hlan saktu mana motors dealer principal Dr. Franklin lalrin heta chunga po lom thu kan soyani ti chuan runners up te loman kan sem chun zomanga rin oma hi loman min sem saktu rin road business enterprise atangin pi Vanlalhlupuia iral te khongai takin local vele sela alai lama hian rin hlan sela change khong en rin oma lo pui mai ta ula loman min hlan saktu hi kan sponsor road business enterprise atangin ani pi Vanlalhlupuia iral te ani rin oma khenchin tinlung takin kan lompui tak zeta invite me hian mi pui te tan kan Mizo Talent winner te fikin ni ti kha kan thinlunga chuan a chiang em ani ale kan lo me ti chuan chu MG te loman min sem sakturin top tiles lama tangin pubia ka varte khongai takin local vele ngal me sela change top tiles lama tangin kan sponsors pubia ka varte alaya hian min lo in hlan sakle mai taula change chu MG te an vaya performance mai hi kan thengil thei to ngai don lova thinlung takin kan lompui ani tu MC te kan lompui rin oma kan lompui tak z bok ani Lupuia BEATBOX thiam zia chu mo atalen ro pui zia te kan thian vekarin oma Lupuia me ti chuan Lucy lo man min sem sakturin D3 business enterprise atangin Lucy lati la lompui local vele sela ani pokan lompui khop mai Miss Rosina afui na kha D3 business enterprise atangin khongai local sela change sharing se kan du pui bokani Lucy kalzela tura du sana kan hlan tak z ane D3 business enterprise te he show hlotlin na kan sponsor poi mo em mania an chunga kan loma Lucy thinlung takin kan lompui bokani lopui om khop mai loma ni panga chu more kan lo bok fel le ta reng maya ti chuanin Lucy loman min sem saktu kha D3 business enterprise changin nilovin Mahindra XUV 3XO kan main sponsor te changin ani ole kan winner te Vanlalhlupuia kanan veng kan lompui tak zata ti chuan kan top 4 zong te tin contestant ron tel zong te an talent thiam thil he stage ron pho chuak zong te chunga lom thu kan soya kan endik tu pali te chunga lom thu kan soya LPS organizing committee in invite chunga lom thu a soya thlir tu mi pui te chunga kan lom don le a kan sponsor te kan lom em ti chuan ke mangi po hi kan in soi vele lo kanga to the show nei chung zonga hair and makeup partner studio 20
chu by din varte chinga vengte tin top tuang te chun thang school pui kon le puan lungdum puan upper republic te an vai chunga lom thu kan soi vele bokani khir tu mi pui te om kalom tak zet ani helai huna kalo soi vela ta helai huna mi te sha thlole kan show min ngai hlut sakhi in zara hlotling ani ti thlir tu mi pui lam ten min lo shat sak bok don nia oleti khan kan finalist kan top 4 te khongai takin do san lama lo chuak om khop mai hlupuia tu mai po kha hani se winner kha an phu vel vek to in ka hria habikin rin omate heta tu bejisian te pon elusi te pon dia an bon vel vek ani kan lom pui vel vek ani hlupuia kan mu china du sera sang ber kan hlan tak zet bok ani an performance te kan mu ang khan an vai hian an thatlang hlom em mi pui winner rin oma endik tu te pon ani reng don te ro chu chiang view bok ani rin oma winner rin oma kan lom pui tak zet bok en le la kwang helai te hi angin kan endik tu te hi endik ko nga po ton shiat nei thatak tak mi hlotling tam tak an endik na hnuai lo cher chuak to an ni ajuwan swat an endik na hi khir tu mi pui lam ten kan ring tok em ani kan finalist tan hian kutin beng masale pot tiang atira kan puan to ang khan winner hi kan puang hal pop dona ti chuan winner pakhat kan nei ba ka hian adang zong hi chu runners up kha an ni vek don ani winner hianin loman cheng nuai ni akeng tela ti chuan runners up dang zong te hi cheng singa loman an dong don bokani kan sponsors ten loman min sem sakanga kanin kau chawanga ti chuan winner kan puang hal mai don ani kan in ring em rin dau te kan nei em ole Mahindra XUV 3XO Mizo Talen sang ni som ni panga ne na chang tu kan winner chu Vanlalhlupuia kanan veng ani Vanlalhlupuia thinlung takin kan lampuia beatbox thiamem em ti in mizo mi puiten kan winner hi kan sharing to dona hei hi in winner chuni ti chuan kan runners up thiam tak tak te hi lalrino manal zol chu mg chu magician tele lucila chazwali venglai scholarship te anni kan lo pui ko mai hlupuia ange an result ron siam hi min tiem mo in mu da khalo soi ro tu mai po hi winner ni sela a phulom ti thei vek tur ni to in ka hria ange in mu dan hlupuia ka lo pui khop mai in mu dan kha in la soi lang vele don ne